Tun tumah hian Mizo Lal te zinga a hun laia ropui bera an chhal ngam Saipuia chanchin kan ngaithla dawn a ni. Mizo Lal hmingthang sawi zinga mi hriat hlawh vak lo leh chhuanawm em em mai chu Chhimlam Lal Saipuia hi ni a. A pian kum hi ziak a chhinchhiah awm vak lo mah se a hriat theih ruau ruau a. Thlahtu bul lamah chuan Sailo hnam an ni. Thlahtu lamah chuan Seipuia hi Roluran Tlukpawla hring a, Tlukpawlan Lianzaluta a hring a, Lianzaluta chuan Seipuia leh a unaute a hring ta a ni. Seipuia hian pianpui unau pathum a nei a, chungte chu Vandula, Lalluauva leh Lalthangvunga te an ni. An zingah hian Vandula hian hriat a hlawh ber a, Lalnu Ropuiliani pasal kha a ni. Amaherawh chu Seipui hi a vanglai chuan ropui ber a chhal ngam a ni thung. Seipuia hian fapa pathum a nei a, chungte chu Liannawla, Vanngura leh Lalvuta te an ni. Liannawla hian fapa a nei lo va, Vanngura hi a sele vangin a hming thang hle. An zingah hian Seipuia lalna tlang Theiriat khua Lalvuta hi a lal a ni. Seipuia hian khawriat a thut tih thin a ni a. Chung khua te chu tunah chuan khaw pangngai tak an lo ni tawh a, heng Valcheng, Baichi, Riatte, Dawn, Theiriat, Mualcheng, Thangte leh Zobawk te hi a thut a ni. Seipuia hi Riatte ah thi a, tun thleng hian Baichi ah a thlan chu a awm thung. Hemi vang hian Baichi ah thi niin mi tam takin an ring nghe nghe. A hun lai hian Mizo history-a kum chhinchhiah hlawh tak mai chhim leh hmar indo awm hun lai kha a ni a. A unaupa Vandulan khawchhak a run a, a chhiat phah a. Hnahthial khua indona hming thang tak mai Bungkhaw run an tih hi a awm phah ta a ni. A hun lai bawk hian violent hmasa kan tih mai kha a awm bawk. Pasaltha langsar tak tak a kawl nual bawk a, an zingah chuan Chawngbawla hi a lar ber pawl a ni. Pasaltha dang hming thang tak tak te chu Pasalṭha Lalthanga leh Hauthanga te an ni. Chawngbawla hian ram lamah thang a chhuah nghe nghe. Chawngbawla hian indona ral sawm a that a, sal panga a man bawk a, tun thleng hian Baichi-ah a thlan a la awm a ni. A chanchin hming thang tak mai chu an awm loh hlan a, an thenawma pasalṭha hming thang ve tho Nghate Bakate hovin an khua an run tum kha ni awm e. Khatih lai kha chuan Lalpa Seipuia pawh a zam hman viau a, a khawnbawl te pawhin an hnem a ngai hial a ni awm e. Chawngbawla pawh dem a kai hmanin a tawpah chuan hnehna chu an chang leh ta tho a ni. Lethula khawnbawl upa hian in lam leh ram lamah thang a chhuah bawk a ni. Theiriatah hian a lal hman lo hrim hrim a, Baichi, Khawthlir, Riatte, Haulawng, Thuampui, Kawmzawl, Valcheng, Zopui, Thangte, Mualcheng South ah te a lal a. Amaherawhchu sap ho khan a lalna tlang tiin an chhiar sak tho mai. Seipui hian khawchhiar atan Zangiana a hmang bawk. Seipuia fate chu Lalchhuana te, Lalhmingliana te, Sanglura te, Rolura te leh Lalthanmawi te an ni. A hun lai hi sap hovin ram zauh an tum hun lai kha a ni a, theihtawp lo chhuah ve bawk mah se, ralthuam leh mihring lamah an inthlauh em avangin tang zo ta lovin a khua leh tui te tawrhna chu hmu thei lovin amah chu a lo intitlawm ta a ni. Tichuan Lalthutthleng chu kalsanin a boral ta a ni. Baichi a thlan a awm kan tih tawh kha lunglian leh sei tak a ni a, amah mai bakah a farnu te thlan pawh Baichiah hian a la awm a ni. Baichi chu tunah chuan khua a awm tawh lo va, Lunglei Road dawn khawpeng atanga pehna ralvawng thlen hma kawn chhak tlang hi ni. A thlan hi han teh chuan feet ruk aia sang a ni a, tah chuan a chanchin a inziak nghe nghe. Thil chi hrang hrang a larpui zingah A sele lu chanchin a lar ber awm e. A sawi dan chuan a sele lu hi a ropui lutuk phei zawng a ni lova, a ki bul lam hi a eng deuh phat a. A larpuina ber chu a fapa a sele lu hian a thleng tih a ni. A enkawltu chu huai nei a ngaih a ni a, chu chuan a chhun eng phat tiin an sawi thin a ni. A fapa hi a ngen tlat mai a, rama dah chuan awm pangaiin a awm mai a, ina dah erawh thung chuan a fapa chu A na ziah mai a ni. A dah rei phei chuan thi mai dawn hian a hre thin a. Seipuia chuan a ui si. Tichuan mi tam tak hlauhthawn ang ngei chuan a fapa chu a boral ta a ni. Chuvang chuan Seipui hian a fapa in a selu a thleng tih hi a lar ta em em a ni. He sele hi a kaptu chu a khaw pasal tha Sawibuanga a ni thung. Chu a fapa thi ta chu a ro khawm tur a ni nghe nghe a. Fapa dang a neih loh avangin a thih hnu chuan a hmeifa Lalvutan a ai a awh thung a ni. A sele kahna hmun hi Thangte ramah a ni. A farnu te chu Pukpuia te, Thangtea te an lal hlawm a ni. A thih hnu hian a fapa a aiawhtu Lalvuta ho chuan Thangte atang chuan Theiriat chu kai an tum a. Theiriat tlangah chuan tui an zawng nasa hle mai a, mahse an hmu lo va, an kai tum pawh chu an thul titih der mai a. Chutih lai vel chu Mizorama chanchin tha lo thlengin mite rilru a chawhthawh hun lai a ni a. Mi tam tak chu an khua atanga hnawh chhuah an ni a, Pukpui khua atang pawh chuan an hnawt chhuak nual nghe nghe a ni. Chutia hnawh chhuah ho chuan khawthar an kai a ngai ta a, chung mite chuan Thairiat tlang tui an hmuh ngai miah loh chu an hmu ta a ni. Helai hmun hi an lo zawn hrep tawhna hmun tho kha a ni a, tun thleng hian lunglei tui lakna hnar a la ni reng a ni. Kristian te chuan lo pawh March thla chauhah an vat hman a, an vah zawh tuk maiah chuan an hal nghal a, mahse kang thain an buh thar pawh a hlawk hle nghe nghe a ni. Chu thil chu hrilh fak a tling hial a ni. Heng Kristian ho erawh hi chuan lal hran pawh nei chuang lo a, chuvang chuan Theiriat tlang hi Pathian tlang emaw chhim arsi an ti a, chuta an biak in hmun chu humhalh ngai a hria in Mizoram sorkar pawhin kum 2006 khan a humhalh ta a, in te pawh an sa nghe nghe a ni. Valcheng atangin Lalvuta pawh chu Theiriatah chuan a pem ta a, lawm pawh a lo hlawk nghe nghe. Seipuia hun lai hian Vailian kan tih kha a awm a, Seipuia hian a lo ti lawm hle ni ang. Sap hovin an thuhnuaia Mizoram an dah hnu chuan Seipuia chu Pukpui tlang vel atang chuan an thlir tir a, I duh tawk ram, i mit tlin tawk pawh sa sawi la, kan peng che, tiin. Amaherawh chu Seipuia chuan, Ka awp seng chuang lovang, tiin heng Pukpui, Zotlang, Lunglei, Lunglawn, Dawn, Riatte, Baichi te chauh hi a thlang ta a ni. A hnuah chuan Pukpui leh Zotlang lal te chu an fing a, anmahniin an inrel hran ta a, an buai deuh nghe nghe a ni. Tuna Seipuia chanchin tawite kan ngaihthlakah khan mihring hming leh khaw hming lam dik tawk lo awm thei a, chung ka lo tihsual palh ah chuan ngaithlatute ngaihdam ka dil e. Tin ka channel hi in lo la subscribe lo nih chuan min lo subscribe sak ula, thu ngaihnawm tak tak lo tihchhuah zel kan tum dawn nia.